Awle, tunah hian khawvel hrileng Corona virus vang hian India ramah hian curfew neih mek a ni a. Chumi curfew neih mek ina Mizoram leh Mizoram mipuite a nghawng dan thenkhat te kan rawn sawi dawn a ni. Pakhatnaah chuan mut tam lutuk avangin kawngna leh hnungzangna neih phah an awm a ni. Pahnihna, zu zuar an tla chhia. Pathumna, inkhawm ngai lo ho pawn inkhawm chakna rilru an neih phah. Palina, naupang bal an tlem phah. Pangana, internet pek ni khat kuata tur an daih lo tlangpui. Parukna chuan bazar a inhawn loh avangin thlai hring ei tur a tlem avangin alu leh dal an hmeh tluk tluk. Pasarihna tleirawl leng chhuak chak awm ngaihna hre loa aa deuh huih an awm phah tawh. Awle khang ho kha kan hriat theih chin a la ni hrih phawt a ni. Hriat belh leh hmuh belh dang kan nei leh te nih chuan kan rawn ti chhuak leh ang. Tuar tam tak kan awm lai hian hlawkpui kan lo awm ve leh zel a, inkhawm chak lo te hian inkhawm chakna te kan lo neih phah a, naupang bal te an lo tlem phah avangin keini tuna tuar thiam lo ho pawh hian tuar thiam dan leh hlawkpui a zawnga hman thiam dan te kan lo zir ve dawn nia.